Voina kan video en tur hi Indonesian chome ka bazara ka chome le ka thena ka da chatdan. Hey everyone, today's video will be about a Saturday morning routine. In ka thlan vele ka chome le te dokana hian kala chwa ka da khoma chuan hemi wanglai ni newspaper le hemi polythene var mang hian ka chome hen sa te kada thadon ani chome hi kan da thaddan a zir hian a tharein a chema emema chuwang chuanin uluk takin kada thachin ani She just turned 6 years and she's such a helpful kid. She just finished doing this one and now angai te hian behloi na hi alo mal thave me ka moi hian bin alo zaiya zailo turin ka shila asira mi ang hi alo pai zela crazy hi chuana pei to lawa angai te hian a u tiang hi ti ve chak ati a moi hian abin then lai hi ati zo to a ko alo thian fai ve ve kani kumru kani to a angai te hi kumli antram hi ka thian zo cha a akung le ana hi ka thlar sanga hi pai turania chuan hi na china kan leng ser rep kha ania ro thato emema tiang ang bok hian an thur te ba khor te le thlai na dangte po rep theya a olsam emani tuan hemi ka lengse rep hi uphar bom ruak ka thingpui fe bom ruak lui a khan kada chadona reitak ada chathe ni chuan hi antam tumtel tlaktur ania kaduang chat ka tham khoma tihan ka tela asei ber khan ka tron thin ani hi siam vat lo chuan a eng ol emema fricha da maila chawang chuan kan siam vat don ani
ka chome ten fai sa fricha kada chat tur kada dan ani a ti hian wanglai ni in katwama an mani na cheu kha kala thla a zon ol nan a chunga hian mu thei mei turin kada china ama chuan newspaper a hian a ming hi ka ziak theu china han siam don hian in zon buai hi a om china chuwang chuan hitia ka ti hi chuan zon buai em ngai loin ol sam takin ka mu theya ti hian a rem chang zok ni in ka sha a ka ti ta zel ani he hi chu fridge da chi lo ho I basket a hian ti hian ka da a heng thei te le cucumber ang chi te pineapple ang chi te ho hi chu I mun thim la ya ka da don ani chuan tomato kha tupperware bom ma ka da a sweet corn nen hian store rate thei em ani chuan he hi ka leng ser kha ani a I ti hian uphar bom rock ziplock kum hal airtight ni wangin ta hian ka da a tuna chuan heng ho hi fridge ka da don ani food storage a hian mun thim lai room temperature a ti hian open takin ka va hunga fridge a hian tomatoes le sweet corn kha ka da a tomatoes hi hetia da hian a freshin a charei em a chuan veg ho kha ta hian tiang hian ka rem bok ani siam dona kasil chop vekang store ma a kasil chuan ka ti ro zo lowa a troi du a chuwang chuan ti hian dry deuh hian ka store china chuan hei hi pork sausage kan chol ni sa tura kan leive ani a no pang hianin einuam an ti a baka vok sapa ngai kan lei thangam lowa shileng thangvel awang hian chuan arsa le bongsa la an du dan a in thural si lowa hei hi anin thuralin anin lungrual bera chuan hei hi kada that dan chu kitchen mate film hian katwama freezer a kada a sa reng reng hi tiang hian ka store china sa atam deuh chuan polythene pa ngai hi ka hmanga chuan sausage hi chuanin film hi ka hmanga avai vaya cha hu siam dona ngai lo khan ti hian bundle khat hi kan changa kan siam don ni min lo en awangin kan lo me khati zong khani ro se